Liapha khua a nih hi Liapha khua hi Lawngtlai atangin kilometer 47 vel a hla a ni a chuan 21 census atanga lan danah chuanin in 70 a awm a mihring hi 70 mipa 34 leh hmeichhia 31 awmin. Ziah a ni a chuan liapha khuaah hian tihian fur lai hian hmun dangah Burma lampang thil a kal theih loh avangin liapha lamah hian a kal ta a chuan tihian motor tam tak ding nghuk mai a ni an khua hi lian lova kan sawi tak ang khan in sawm in 70 emaw lek a ni a chu chu helaiah hian. Motor kalna kawng suk furah chuan a nih vangin hian ah pawimawh ve na chin a nei a chu chu motor tam tak a ding a helai hian mumal taka lui lampang luang ai vangin duh dan dan a tih theih loh a ni chuan hliah pakua hian kan chuan sawi leh duh chu mihring cheng a te hi. Bru lampang in ni deuh tlangpuiin ka hria a a thenkhat chuan kan tawng mizo ina kan hman thin ang lusei tawng kan tih ang hi an thiam lutuk lo deuh a an hawi deuh hu hu a chu chu khaw hmun nghet an nih nge phei chu ka hre lo va helaiah hian Burma sumdawng lampang an tam a chungte chu an be fuh nge phei chu ka hre chuang lo sawi tak ang khan hliahpah hi hliahphah hi in an tam lo va 70 vel niin saw mi mihring 70 vel an cheng a. Tiang chuan an khawsa a an khua hi lian lo va heti hian ehh a lang kim deuh vek mai a ni chuan an ni hi ehh heta tang hianin ehh khaw hnai khaw hnai ber chu Rulkual Saizawiz tih vel te a ni a thlang lamah khuan lui mawng lamah khuan hruihte zawl new tui dang kan tih te. Thlang kha an awm a chuan lui hnar lamah hian ihh kawl chaw waste kha a awm bawk a ni chuan thlang lawkah khuan lui mawng lamah tho khuanin kawthin deng te pawh kha an awm a ni hei hi Lawngtlai district a ni a in 70 vel bawr a ni kan tih tawh kha tah hian an biakin a awm a nimin sunday ni ah khan an inkhawm a keini phei chuan an hla sak kha an zawm thiam ve lo a ni. Tiang te chu a ni e hemi ah hian hei lirthei tam tak an awm a an load na tur chang ti hian mi eng emaw zah sawrkar a kar a kar te an awm tawh a chuan heng ho hi la an load thei lo va lam huk mai a nih hi.